He channel RC achang terun ti khong in min lo subscribe sak veang che. Thon thu ngai thang. Akum tel tak meu covid awanga zirna in zong khara ni nuwa. Sarkar chuan thlathar mai atanga zirna in rang hon chun zom zai rel le ta a. Chu thu kan han ria chu ke ni thian ho po. Kan college kalna tur rang pana kan in thendar ma nge ya chua ho thra kan ti tlana wangin. Kan khuwa tanga kilometer som vela hla tui mukluya chuan sanga mana inti hlimpa ni formin kar khatvel zet ariak turin thu kan titluta a. Sunday zana chuan sang atena in mukhomin ro kan hanrel naka kan chung ten rem kha anlo titlang ve vek bok ne. Thian pazo te kar manga atuk thotana chuak mai turin ruwa man na kan siam ta ani. Atuk zinga chuan ka phone ral chu meng hle lovin ka ban wata. Min ron phone tu kan en chu thian pazo te alo ni. Ehe ila tho na nge dar somarik to don hi kan kala hun to aron tia ka van tho chuak chiang tak. Ole ka tho na rei to mai ka man chu ani mai ti in kan chang ve ro ka. Kan lo thleng watang. Imamo tur khalo in siam lok la nga te khai ngai le are nge ti in phone chu kan da zui. Ruma tanga chuakin sana kan ena dar som chu hlatakani daruk le chan ve chau. Mai chuana tin ma ni hriat tham lekin ka phun supa. Ka thota krau rawa chuan ti in kamamo tur ang te chulam khomin ka in siam fel nga la. So kan ei lai chuan kanu chuan. O awahan tul tam lo thin tak. In zukal tum na la hlasia ngai tu in na thin mange ti in a phun zui laka. Kan thian ho kan thil ti tum chu athlop lo zia asoin on le. E kanu kan ngai tu om lowang. Tangwal te kan ni ve towa baga kan zukal tum na tui muk te chu midang puan kal fo balom tia changin so chu ka bar zui mol mola. Kapa po loin rol ve in. Boya nu le pa te tan chuan fa te ngai tu hi ana thin e mani. In zukalani point film khur ula in ti pal te po thil om the ani. Chu wangin damdoi te po kha pai hrim la aswal lowang alo ti vele a. Ka kham nuwa chuan ka pa soyang chuan na chok na kan kol sa chu ka be ka chuan ka khung zui tabok. So te kan e khama kan in ti fel nuwa chuan ka thian te han lo thleng ve ta a. Kan mut bu te khung felakal kan tum lai chuan kanu chuan kongka thleng min ron tha in film khur hle turin min cha non mol reng mai. Ke point thata ka lo chang ve main. Sanga kan lo hon te wang cheu ti in kan in tha. Ti chuan ke ni thian panga ke zo te a sang te a RC ale arina te chuan tui muklam panin dar som pakhat vela in chu kan chua santa ani. Kan kalkonga chuan u fara hlalhui lam plane kan zai duala. Kan om dan tur te soi khomin kan honi tur chonula ma chau chinai bek chan ve kan ken su man kan ril ruk tabok. Chung te hon tur khop sanga kan man don lo tangial nia kan in hriat nuwa chau chinai chu kan mang don bokani. Tangwal panga ve meu kudrua ka ho kha kan tumbi mi alo. Chutiang are ta kan tlan nuwa chuan tui mukpeng po chu kan thleng ta a. Karatrang chuan chuka kan hanjik markual vele te nuwa kan bungrua theu phurin luilam chu kan panta ani. Adai nuamin borua ka jang khai wa a. Thoveng rual tha eng hel em nei lo kan ni bok nen nuam takani. Lui kan zuk thleng chu kan phur te ngat sok in kan in phel thandaya. A enga ma main tui chu kan han cheng masale phot. Khochung lum le uap takal sana lui tui vot rai maya han in chia chu nuam dang dai takani. Chutiang are ngial kan chen nuwa chuan lui chu zo thale devin in ngana tur rem chang chu kan mel thata a. Kortelo om chu zo chole hetin lungpher zau nuam tak lo oma chuan in nga kan rel thuta ani. Chu lungpher chu me thai in tia loi tura zau hi ani ya. Kan bungrua te kan hanin da fel sanga sana kan en chu dar li alo ri reng to mai. Ti chuan kan ti tur ang te in semin rong bol tur lo zong chuan thing kan fom khoma. Sang te le RC chuan rong lo bolin zan lama kan chak ai chiana turan lo buai pui zui don bok. Kei zo te le arina chuan thing fom khomin voili vel theu kan bu kan thlen nuwa chuan du tok zai kan rel ve ta a.
Hua kalat lai chiat lo wangin tui cheng turin kan phei hi le. Rei vak lo tui wa cheng le in kho thim do na ruaya kan riana tur lama chuan kan phei le ta a. Ngot nuai kha ni boka alo thim cha to hle. Bu kan wa thleng chu kan rong bol tu te pani sang te ale RC point cho yan lo pe diam to a. Rei vak lo thu ha dam te in zial te chu kan han zu khomuang le te phot. Chumi nuwa chuan cho chu kan ei zui ta nga la. Kan cho le cho me chuan min dai lo lam ma chu ani. Chutia cho te kan ei khama puar te atlak fel nuwa chuan korlama chakai chia tur chuan kanin ruam han zui le ta. Kal kan han tum chu zo tel chuan azu pai chu ron phor chuak zal zalin. Ngoi teu chakai man huaina ngai tlat tin kan han thu le ri. Kan real no ken thewa chuan thlikar karin chu real no chu kang theilo nova alo changta ani ta ber chu. Ma sela anu rei lo te a chuan real no let bal ang mai chuan ke ni thian ho po che chang pe om lovin kan let deuh rum hloma. Chak ai chia chu khoi lama sanga te chuan min zuam via vinania karin ni. Kan sing sekamotia kan har meu chuan ni lo tlang sang viau to a. Rong chu bol zung zungin cho e po kan pe vele mai. Nui dar chungin cho e kan siama. Cho kan e lai chuan thian pa ar sia chuan. Voin chu savai ve te ang u. Ergan mu kapai nem boka kanin ka chok don nia aron tia kan phul deuh hlut. Chu ta ar sia vek chuan. Sava kan ve mai ni zan lama kan cho cha siam sa ho hi kan chi ama sa photanga. Sava ve kan ho huna kan vai don nia ti in rot na ron siam zui le. Afu viau takang a ti in kan cho e kham ve le chuan e na po ti fel ma salovin chak ai cho cha tur chu kan chia chomol mol mai. Chu tianga chak ai cho cha kan chia zo nuwa chuan buk lama chuk thla zui le in kan e na ning noi chu kan seng fel le ta a. Chumi nuwa chuan khomuang to lovin sava ve turin kan in zui chuak ta ani. Ani arsia chu ergan aktu berania wangin kan ma chuan kalin ma ruaya. Zanin chu savasa me don bok chak ai sa nen kan van puar le don tak ti in sang te chuan kan hlotlin chu an ring ngal viau ringota. Thian pa arsia chuan lo le hoi zeu pa in. Savasa in me du chuan lo beng cheng to su. In not riau vekalo. Pa ka zon pui dai mai tur chevania aron tia. Keni po chuan nui hak pa in. Savasa ngei kan mi ang chu le. Pasal tra kan zui miau chea ti in kan thom po chu kan dim zui ta viau bok. Ti chuan ngoi rengin arsia chu kan zui zela akhat moi to kin sava po chu akap thave reng bok ne. Me khop na chu akap thader to. Chu tianga tam ve tok taka ka thak nuwa chuan ho kan rot ta a. Kan kalna nu zela chuan kan let ta ani. Ma se kan local thui viau manani yang chu tianga thui tok takan kal nuwa po chuan kan buk chu kan po thei ta hau lo mai. Thian pa arsia chuan. Avahan makve. Kan kalna nu zela khan kan kalin ka resia. Ma se helai ruam hi kan kalpel lai ka khemya lo mai. Ti ina tukhum chu ahiat nuwa. Chu min bo pui ti nani mo ti in thian pa arina na lo fiam zau. Khai mai maya bo lo ve a. Pasal travana pa ho na nuaya om min ni hi. Thapang mi asu aron ti zom le in ke ni po chuan kan zui vele mai bok. Ma se chu tiang are ngial kan kal le nuwa po chuan kan buk mai po ni lo. Lui po kha kan po thei to lo hrim. Kan be dongin kan hlau thong tan le a. Thu cholin kan kaldan niya kan riat te chu kan soi zui nak. Chu ta arsia chuan. Ti hian chuk thla to pila lui kan po huna lui dunga kan zo chho jok don nia. Ngokara kal chu ha thak mai aron tia. Chulai huna chuan rei po cholovin kal kan siam le vat. Ni po chuk chen vel le kan itong tia chuan kan kalna nu chu kan po le ta lawa. Thian pa arsia bok chuan. Helai huna trang hi chuan hlavak to lovin ka ria. Dule cho e khamlama chak ai chu kan vai mai don nia ti in ma chu arhuai zui le. Tika chuan same chi ani to mai sang te an ron ti in. So e hi chu i favorite color ni ve ngot mai ti in kan fiam zui borom pora. Kong di kan zo le ta nia in ngain ke ni po chu kan hlim tlang le viau to ani.
Ti chuan kan hnu nia kan riat zela chuan kan kala ngot chung kha ani bok nena thim rui to ri ru man mo ru tak chung chuan kan kal zela ma se mun dang dai kan pan ni in ka hetlat chutiang are yang reng fe kan kal hnuwa chuan zo te chuan ngoi te u kan kal na hi adik point ka va han reto chi alo ve aron ti chuak ta a chutiang aron tong chua ta ka chuan midang ho po chuan kan kal na chu adik chia kan riat to bik lo thu kan soi zui nak mai wala chu athim lek to si chol photila kan savaka sa khatle ma zong ro ila I ei mayang u kan bo chiang hle ani hi chu wangin in no puar phota thang ti in thian pa arina chuan rot na aron siama ke ni po chu kan thu sap mai ti chuan thian pa ar sia chuan a torchlight ken chu phorin thingtang noi ve le na thel ro te chu han hui khoma midang line eng ken na chang kan thiat lo mai ba ka kan phone tela chu signal om chuang lo ti in bag pakhata kan da khoma kan bu ka khan kan thuk ru vek kha ani awa han mang an thak du tak ti chuan mei chemin mei eng nuaya chuan sawa mul chu kan pot mal mala pathum vel theu kan po zo hnuwa chuan ako chung ei tlak lo vel te kan paile hnuwa kan hem ta a arina chuan ar sia hne na kan local ve hi ilo mem ti in naron zo ta nia azia lo khop mai hei ka bo pui ringot mai cheu sia ti in tharung takin ar sia na lo chang vele nui za in sum ti riat takin arina chuan nia local velo vilang chuan nangma chopini bodon ti na ania ikhuwa van hardon mai tak yaron fiam zuin kan nui zui dar mai chutiang chuan kongbo ni mai ila kan la hlim tlang thei chu alom om lama ngai photiang sawa te kan hem min nuwa chuan tong phal po om to lovin tuiti tak chungin kan ei ta a puar pha viau lem lo ma ila trame ro chu anem viau thung chutia kan ei zo nuwa chuan du than tur dang om heksu reipo thulovin luipo ngei tumin arsia torchlight eng nuaya chuan kan kal le ta a eng pakhat chau in trom kan ni awangin kalero chu asot du lo hle mai ma se van nei thak takin chutia kan kal le deuh nuwa chuan ral khata mei eng ni ngei tur eng teng hi kan muta a ramriak velan ni ringin phur takin kan eng mu na lam chu kan pan sau mai kan kal zela eng po chu anai tial chuta ngopui chu chua san lolin kan suana ero chu mak takani tham tam taki in nai takin alo om khupa khote takni om maya moyani thian pa ar sia chuan tu te emo zaw khat ho thamani yang ti ina nai ber chu kan panta a tham nai bera chuan lutin oman omem tin kan handak dak ka an chung kwa chuan zan ri an lo ei me khi alo ni kan thil mu chu mak kan ti ang reng hle a ma che chu ti line chu tianga kan mi hring pui ngei mai kan han mule chu kan lom viau thung chu tiang bokin an ni po chuan mak ti mel takin min lo ena anin cheina chu amak kan ti ang reng hle an pa ber ni ngei tur chuan puan veng topin an nu chuan puan a oma tanga khu thavek turin na bi top bok chuta ke ni po chu har chuak zokin thian pasang te chuan kapu helai mun hi khoi lai nge moni le hei kong kan bowa min pui the ngem ti ina han zo ta chupa chuan reilo te han ngoi wangin ke ni hilari buta khuwa kan nia khoi lampan tur nge mo in ni le ti in min ron zot let vele kan thian ho ram wak hian kong kan bo peka tuimuk lui po thei dan tur min ril the ngem ti in sang te bok chuan a zot let vele chupa chu han ngoi wanga tuimuk lui ani chu tiang ka han hrengai lo ve ti ina choi kham chu ngak turin min ril zui ta bok an luka chuan ngakin makan ti thu chu an riat hlau takin kanin ril mola arina chuan taka tui ku khuan ni hrimang aron ti ta ka chuan ke ni point kan pompui hle reilo te a chuan kan va biak pa po chuan cho chu ei kham watin kan bula chuan alo chuaka ama zui turamin hui zawin ke ni point kan zui ve mai bok akal ngal vuta chapalemo phei khok po eng ma abun lo anua chuan zuin kan kal ve ze la
midang chulai huna min lo mu ve tu te apiang chuan makti mel taka min thlir zui vong zela wangin kan ngai po chu athamia lovani anuwa chuan tual zol zau nuam ve taka chuan no pang hoan lo pon towa an ra chul mai then khat no pang zual deuh tu te chuan thomhno eng anin bel lova chutianga keini ho min ron mu ta ka chuan anin fiam lai chu chol me vin min ron thlir thap mai ani ti chuan kal zelin thlam pakhat lian tok taka sakan kalpel ta a chuta chuan tlangwal huan lo om khom lui mai chu thlam chaka chuan chu pa chu lutin pona lo ngak turin min tia pona kan omlai te chuan kan pia fe atang chuan no pang hovin min lo endu du ka awahan nuam lo du mai tak atuat te po chu anin cheidan chu aman lai ema tui kuk khuwa ni po kha karing to mi alo reife nuwa chuan min hruai tu pa chu alo dak chuaka lu turin min ron hui zau chu in dang zong aya lian fe hi alo nia ma se tlangwal ho lo om khom na ai ro in na te thungani chutia chu ina kan lu chia chu nula kan rual pui turang vel hian la lo kaya chu nu mel ka han mu chia chu khovel moina tin reng bel bom poina atluk lo tur khopa mel tha alo ni tlat mai amit meng fiale moi taka min ron mel zeu chuan ke ni wal wal ho chu min ti zam chene tak zetani aron nui se le ngala awahan moi chung chuang tak chutianga chu nula mel tha zet kan lo thlir wang chu nge ni lo thu ro an han ti po chuan chen na chang kan hello chuta kan pia dewa tang chuan mi pakhat hian chona tu te moi mi khwal te chu lo nai te se aron tia kan en phei thap khuma mi lo mu chu mu in pa chona chuan zui tura min hilin ke ni po chu kan phei vele chu khuma chuan putar to tak cher le dol dang em mai hi alo muwa a cher mai ba ka mai tlang de chu a riam rak bok ma sela amit meng chu fia takani chuta chu putar chuan min en wang lomin inin thuam dan chu awahan mak ngai zo na thak chu in ni nge siamo aron tia chan mai dan tur Halloween kan ngoi thap ani chuan wala te u khoilamakal tur mo in ni ti in min ron zot zui le thian pa zo te chuan tui muka in tihlim tura local kan nia sawa kan ve kha hona kong Halloween kan bo ta ni hi ti na lo chang ve wat tui muk lui ani chutiang reng helaya om ka wahan hello reng thuwa tlangwal rual chutiang nu hlowahan bo mai chu ti in nanui suka kan nula mel thai po khalo nui ve kar mai ma sela angoi le wat thum ole lungai hau suang cheu naktu kwalo war sela ka pasal tha tenen in nu chu in chui zui le don nia chumi ma chu kan kianga hianin om theyang tin kha in ril te po tram takang chemte kan mi khwal te choi han siam to ti in nula mel thai chu cho min siam sak tur chuan a hril ta ani po chuan engdanga chang lovin kan cho tur chu min siam sak ngal mol a siam zo nuwa chuan chu putar chuan va phot ula in puar nuwa kan in kom thale don nia ti in namit chu aching riaya keni po in tharung takin cho min siam nalama chuan kan in zui phei tham mai theng lian puya hian cho chopin cho mi an lo chop boka rila lo tram ve ta bok nen engma ngai tua zui lem lovin cho chu kan bar zui mol mayani chutia cho kan lai chu nula chuan min ron en le zeu thrin min mel fu chang chuan za lua ta wangin kalum pupa ka hoi son va thri thian pa zo te chu mit mei zevin min hlia thei tura ka ma thu turin kan rila kamit chu kan sik soi kwal vela ani poina lo hre thiam ni ngei turani tol phei deuh hrut in min hlia zong chuan a thuta in sum na nei hau lovin ke point so chu alimin kan lim tak mai ani kha awahan man hla tak ti chuan puar takin so chu kan so kan kham nuwa chuan nula chuan ron seng fel vatin ke manin kan ti mai dona lom kan han ti po chuan angai love ti na ti fel vek kan puar tlang to bok nen kan nula mel try chetla vel chu en thangam chia si lovin mu nom ti takin kan thira kan thungoi hle ringot mayani pachona khan min ho san to
kan putara la chu amuhil nge ni thom eng ma aron nei to silo om dan tur hello takin kan thu khom deu laya akha to kin nula chuan min ron mela aron nui le se thri chung tela chu ke ni ho min tilai tu kha ani zel si rei fe kan ngoi wang nuwa chuan nula chu ron tong chuakin thian te u ti khan in tharun mel deuh khan om te su katana nuam mi alovania tong bor te u aron tia ke ni thian ho chu kanin mel rek hloma tong ma saber tur chu kan in non nani berang chu chu tianga tu ma kan tong tak silowa chuan chu nula bok chuan kaming chu sai nguri ania nguri min ti mai don nia chuan nang ni tu tenge mo in ni vele onem moi zet mai naron tile a thian pa zo te chuan ke hi zo te akani ti in kan ming chu kan soi zui ta diat bok zo te chuan chu nula chu akum zat te azot zuya ma sela nula chuan a hre haulo nang ni ne hian kanin rual tok vel via vin karinge nui sen chungin naron tia ti chuan zan te lo rei vel zelin ke ni ho po kan za na te po akiang ve tiala enge mo kan soi pui ve ngam ta nguri chuan kan kho chung chang te min zo tin ke ni point thatakin kan changa kan thil soi chu ala hlum lai da mevin ngai nom ti mel takin angai thakar mai chu tianga lalin nei lo chuan tunge ro rel tu ni ta ti in min zo ta mi puin sarkar kan thlanga chu lal ang chu an ni deuh mai ma se khuanga chuan VCP te an ni mayang chu ti in arina chuan nguri zo na chu han changa til dang soin kan bodan te chu min zot zui ta zel bok kan bodan kim chang tak chu hilin ke ni thian hoi kan ram vak ve vak ngai lova kan han ti tel ra ma ani tak chu mole ma sela in thiam lo po ni lo chu kan pasal tha te po an bo ve fawalom aron tia ma sela asoi ve mai ti kan hre ve vek chan chu nau pan lai kan mi zo zir lai a khan pasal tha kong bo nul kan zir ka hrengai miau lovani in tharun om viau ma sela ngur pui zanin chu kan ria mai angai don ani arina chuan aron tia ni zolbu ka ni mai alom tiamin ron chang chu kan re ngal thap nguri bok chuan ma sen soidan vela tangin helai nai min ni lo ti a hriat maya inom nalama chuan zolbu kan tiang te khu in nei ve em ti in min ron zot let ngal zat ke ni chuan kan omna chuan lal le zolbu po om to lo thuin kan changa lim takin kanin kom khom ve zel kanin komna tangkhan putar kha lal ributa ania nguri chu an kholal fanu sai nguri alo ni bok chu tiang rei tok ta kanin kom le nuwa chuan nguri chuan ron tho thar pa in in mute chuak to takang kela hi ka midangai chang le lovin nuam ka ti hi ka lo ri le deuh chul thri in mutna tur kan siam sakang cheu ti in kan mutna tur chu a siam zui ta le ti khana mut thei ta naktu ka in nuin chui du don sia muha dam to mai ro mang thatak in mang don nia ti ina mutna lam chu min pan san vele kan mut muna po chuan nguri mel that zia chu kan soi zui mola thom dim tak chungin kan muin ang theu si kha kanin soi mel that sia kani ber reilo te chuan aron khuang alin zana tlai ta hle ti ria in muthil tumin kan ti po chu kan top zui ta ani reilo te chuan ka thian te chu an re ngal thapa an mu hil zui ani che kang chu an tho sek mai chuti line ke ro chu chhun lama kal chaw via ve tilovin kamu hil thei thak lo kan thil ton chu ka ngai tu chianin makati tula chulai muna zol buk le lal lan la nei te an intenen lam chuan tui ku khuwa mai zong an ni theilo rim an tong te la kha dikin ke ni ai mai na dik jok hiya lang nguri thil soya po khan riat thiam lo ka nei fo reng kha ani chuan man lai khuwa kan mu chuak ti na em ni yang ma che chu tiang khuwa chu lo om te reng po ni sela tui mukam mitam tak lui kal fo na le ram chuana chu tiang khuwa chu ain phum ru thein ka ring box si lo ba ka ma son na umrualin chu khuwa chuan ma po son ve ngei bokang nge ni ya ke ni man lai huna kan let le ti na em ni yang ti in ma ni le ma ni ka in zota chu la chu thil thei ni in ka he box si lo ka ngai tua pe to lo ve
katia aron khuang zui al bok zanarei to hle ti riain ka thian te chu in nem kang ur chungin kan en kuala an mu hil vek to ni ngei turani an nar deuh bar reng mai ti chuan keipo chu mut hil tumin kamit chu ka ching wanga ma se kamut na ka son wang nge ni kamut a chuak thei mol lo sai sira in letin kan meng siara ma se chu da ka thil mu awang chuan ka meng chiang kok mai kha putar lal ributa kha amut na khuma chuan thu chuakin ka ba muwa malam chu mel deuh ngurina khur ang beu le nga ke mi ringa pu adoi berte zinga mi chuan ka hlau ta lek mai chuta kalam chu zoi muang le khur beu chungin na ron hoi triala min ron mel kurina ron then ta tho mai ani chu mole amit la khani sela atung vekin ka muwa akare po kha zau takani abiang te chu thler chho vekin a beng thleng tur chuan a then tho maya min wa han rap tak en poen ngam to lovin kamit chu ka ching wata chuta chuat dap chu ri deuh tatina nging deuh loi le nga chutangam le ngam lowakan meng le chule lali boda chuan bokwa kin min ron pan phei ti ka ba muta ama kha cher chebok ne a khur beu le a pen ban char te chuan ka thawa min man ne le kabulamu arina chuka soi dat data ma sil a har thei haulo ma se van nei thak takin min ron po phei trep tuang tia nguri chuana owaron thian takhar khara chu vele ani lari buta po chu ding chu tin na le hoi vuta amut na lam bok chu abok wak phei le ta ani ka thongal huaya ma se ka hlau na ero chu are pha chuang haulo ani lari buta po chu amut na lama chuan lon chho trai in thataki na mule maya ma se ke ro chu kalameng kar thung vanei thak takin reng yal ka chan reng nu puwa eng thom ma anei tak lova chuan ka thla kha muang ve ta bok ne muthil tumin kamit chu ka ching ta chumi atanga rei lo te a chuan tui takin kamu hil zui vele ta ani jing kan har meu chuan nguri tui choi lo lut ve me ka kha in mutui theimo tin min lo be sok mai ke ni point kan mutui thuin kan lo chang ve tliar bok chumi hnuwa chuan emping khatabu choi chua chu rualin ke ni ho po chuan kan zui chuak vele ta abu den tur chu chu sakin hanchang ve viau ma sela kan ti thei ve to kani ti in kan thian ho chuan kan den sakta then om nai vai te chuan min en du hlom hle abi kin no pang deuh te phei chu kan bul hnaya lokalin kan bu deng chu min ron thut sila min en kar hlom le nga la anuam lo du ang reng hle ti chuan in chok zela deng in eng tin emo bu po chu kan deng zo ve maya chumi hnuwa chuan nguri rongbol chu kan thut sil le deuh thap ama nguri po chu alai ve lek ni in ka he thei ti chuan tuk thuan kan ei zui nga la nguri na an sakhi sarep min chum sak chu tui ti takin kan eya apuar po kan puar via vani chu tianga kan ei ngai manglo sakhi sa kan han ei chu man hla kan ti in ni hlo kan in ti tak a zet in puar meu mo nguri na ron ti chuan thian pa arsi a chuan puar lutuk tlat mai asiam tuina zir boka ti inalo fiam zewa chutang nguri han nui lai mel mol mai chu awa han thachiang kuang tak omni kham le chofun mewa thlir ni len thak mai kana phialani chutianga rei moi tok fangan thut nuwa chuan lal ributa chuan awala te u ka kianga hian local te u ti in nabula chuan kan vakal ta nizana ka thil mu tenen khan re tak chungin ka pan pheya ma sela a mel kan en chu engma danglam na om lovin alo pa ngai le effecto chemte yurwal tin khuma kha zuk kote ti in nguri chu atira zui zat ani po churang takina chuak zui nga la rewak lova chuan nguri chu tlangwal pakhat nen lo lu tin kan bula chuan thut mun na ron rem vele hei khuma voin chu hei kan wala te ho hi an sul nu wa chui puila thang ti in la ributa chuana han rila tereng mai lalpa i thuang ze lin le ti in khuma poina lo chang vele keni ho chumin en wang lomin khuma chu an ki ai deuh suka ani chuan lalpa kan chuak zui ngal mai don em ni yang tia athut mun chu tho sanin keni ho point rang takin kan zui chuak vele ta
Chutia kan chuak tur chu nguri chuan min ron panin. Umoy, in ho mai lo wani chuan in lo let le nge don nia ti in chofun lian zet mai himin pe ya. Ni kan lo let le nge yang ti in ke ni point kan chua santa ani. Kuwa kan chua san nuwa chuan kan kalna lam nia kan riat chu pan tura min hilin ma min ruai tir ta a. Kan nuwa chuan min zui ze lin min beve reng bok. Amelan ang ay na nel omin ti la chu athiam em le nga la. Keni trian ho po chuan nuam kan ti hle mai. Ma se chu tinga kan kalna nu ni anga kan riata chuan kalkual vel ma ila lui chu kan po theita reng lo. Khu ma chuan trian te u in res wala ni ka van ring e. Helai naya eng lui ma lo hrim. Tuna kan kalna hi chuan then kholam min pan pui do na ni. Aram wa kin ka chuak na sa eng lui ma ka po ngai lo vasin aron ti ya. Kan beidong ang reng le. Ma se beidong reng su. So te han fak pot mai la. Tin neng titia chu tianga pasal tharwalina nu hlo mai nge mo in ni te po chu riata chak ti in thut mun chu arem nga la. Keni point kan sabave dan le kan bo daneng kim chu kim chang takin kan hil ve ta ani. So te kan fak zo nuwa chuan khu ma chuan. Ti khan ka watha le pot mai chewanga. Lui kan mu chuan kan ho thei mayang kha in ti tho bok ne. Karam wa pain lui chu kalo zong chiang don nia tin kholam pan bokin kan kir le. Chonu hera chuan khuwa chulu tin nguri te ina bok chuan kan tlang le ta a. Kan melalo mu chu ani po alo nui ver mai. Keni ho point chu tiang nguri mel kan han mule chu kan lungai na te chuan min kian sanin kan ha dam veng ni in kan in ria ani. Chanchin te kan hanin ril nuwa chuan nguri chuan. Khai in tharung hau lovin kan bula hian in du chen omdon nia. Kan khuwa hi anuam via vasin. Nui sang chungin nalo tiya. Trian pasang te chuan. Nia ain tharun khop mai. Ma se nang ni lo bel tur dang kan resi lova min ret hiam mai ani yang chu aron ti vele. Reilo te kan thu thadam nuwa chuan khuwa chumin fan pui le ta a. An khodaya bungkung lian taka chuan min ruain chu bungkung chu lian thatakani. Aya lian khoya ma kala mungai lo hrim. Tlailama chuan nguri erong bol chu vil pa in keni ho chu kan ti laya. Helai muna kan ngot dan chu makan ti in enge chan yang ti chu kan in zot lai reng mai. Chu tianga rong te bol pe nuwa chuan zanria chu kan bar zui le ta a. Eng dang ti tur heksu kan ti zui le ta ani. Nguri chu kabul che ta thu in nanui sen renga. Adu na le mel that na te chu eng trong mai na puang chuak zo hau lawang. Chuti lai chuan chhun lama kan thian pa khu ma kha ron lut ve a. Nguri point thuna lo ko mu vat. Khu ma chuan voin lam aram chuan a chungchang te chu soin luya mu reng lo thu te chu asoi ta boka. Chuta asakhi ka dan ngai nom taka han soi chu khodang reng hoi lovin kan lo ngai thakar mai. Naktuk chumin ron zui ve ta cheu. In chetalai po muachak omalo mole. Aron ti ta ka chuan silai kan laka mi alo thuin kan lo chang vata. Chuta kuma chuan banga kan ergan tun chumel zevin. So in kol reng so. Nge niya keni yang mai chu in suwa pui du lo zok te hi ani lo mo. Ti in naron nui suka. Khai trian pa chu tilam chu ani hau lo mai. So chu savaka nan ba ka man tlak lo. Salian tham te chu akap thu zo ve te lo mai. Ti in arsia na lo chang vat. Oho ani chu mole avahan magdon vele. Ma se min zui du pot chuan kong kan ngai tua don nia. Khu ma bok chuan aron ti le a. Chu tianga rei vak lo kan ti le nuwa chuan zana tlai don ta eti in ani point min trin san le ta ani. Aho nuwa chuan nguri chuan atuk lama anchul lama chome vai pui turin min soma. Olo po vatin reilo te kan ti le nuwa chuan kan muna tur siamin kan muzui ngal mai. Zan ma salama ka mut mu mal lo le voin lama kan wa chauna awang khan reilo te a ka mu hil ta vat. Chumi zana chuan eng buai na ma tok lovin tui takin kamua atuk ka han har chu nguri chuan erong lo bol le mek to. Thonghal zung in ti tur tul dang te omem ti in kan zota. Ti khan lo thu mai ro. In fel ngot mai. In chung sekrek khoin re si lo.
aron ti zom le azat. Kan na lama chuan in lama kan ti fo ani thuwa changin pona chuan thlifim dong turin kan chua san zui ta ani. Kolaya chuan no pangho chuan lo in fiam rak chula chuta thian pa ari na chuan. Nizan kha chua kavan lau ber mai tak aron ti chuak ta sap mai. Eng thil nge ni ta tin kan zot vat. Ari na chuan. In mut thil vek nuwa khan kepo kamu hil to chu engemaw awangin ka har hlol maya. Chuta le khaputar pa khan kalulama dingin min lo en ngur maya ni chumole. Min en satlia mai ni lovin chiang min lo en kwal dan dana amit te kha adum vek ni in karia. Azang kha akul ni na ding sai dera aka zen na kutla kha fop ang dok le nga. Ka au chuak tre pani aron ti tamai. Kan ngoi thiap loma ama zan lama ka thil mule hriat te ka khil vele nuwa phei chuan putar chu kan tri tlang ta vek. Kan chunga thil thalwa thlen ma ngeya howat chu kan du ani. Reivak lo nuwa chuan nguri chuan cho eya pe thuron soin cho chu kan bar zui nga la cho la chu awa han tui du thin tak. Cho kan kham nuwa kan thut cho lai chuan khu ma chu ron lut lolin. Voin chu in lo in ring hlomang chu mo. Hei ka thian pa nen sachan kan tuma lo tel ve ngei ta cheu ti in min ron so ma. Ka thian te ho chuan lo phur hlom viau mai. Silai chelek ve don lo po ni sela ram chua ve hrim kha an cha kani ber. Khu ma chuan kal hun tur te hilin an ron so mai tur thur hilin a chuak zui le ta a. Voin chu in varam chuak ve ang mo. Chulama chuan ma nia kal ka he sia ka thian nu la ni sela azin bo lai ni bok si. Nguri na ron ti chu. Ani chuan ke man ka bakal pui don chenia. Karam vak ve pe vak chuang lova ti in ka lo chang vat. Angai kher le nem varam vak ve zo ro ti ma sela ka nial ve tlat thung. La sile khuwa wang te duat ron ni mai oma moi tlan sana. Sakhie mo sanghal ti evel va pel kha ka du lo hrim ani. Reilo te a chuan nguri nen chuan an chul lamakal tur chuan kanin zui chuak ta a. Ka thian te ero in khu ma chuan lo ngak don ani. Nguri chu angai ngam zan lo ka hlo wangin ka berenga min hlau lo tu te chuan kan ti thlaro. Chuti anga rei fe kan kal nuwa chuan nguri te chul chu kan thleng ta a. Hingbuk lim hnuaya chuan thu thlandai le te in chome om ang te chu kan han zong khom le ri. A om ang ka mu nuwa chuan kan thunna khiang hnuai bok chu ke chuan ka pan chho le. Nguri ero in ala zong khom ani nge yang. Kamezial chu pakin ka si wanga chuti lai chuan nguri po chu aron chho ve mek bok. Ma se chuti alo chho ka en reng lai chuan a puan bi chu thingtang ve alin alo tai nge ni atlata thut mai le. Oi ka du lo ti thotina puan chu asiam thangal soka ma sela apoi tur ang chu ka mu man vek. Ka thil mu chuan khodang min thlir tir thei haulo. Ani poina puan bi chu rang taka siam tha in min ron en chowa kalo hoi son vat. Azak ti hriat takina mai te chu asen trana awa handu chiang tak. Chuta kabula chuan ron thu in a tim deuh dui ni hian ka ria atua ma chu tong lovin kan thungoi tareng. Chutiang are ngial kan thut nuwa chuan kan ho to mai don em niang aron tia ti chuan in lam bok chu kan pan le ta ani. Kan kalo na lama tanga hoin nguri chuan ma ruai na hnunga ngoi rengin ka zuya ka thil mu awang chuan kalo nui le ver thi. Chutiang are fe kan kal nuwa chuan mun theng thonuam taka kan suaka. Thifi matamin kho thlir la chuan wam tak a set. Ayem phur chu hatin thlifim chu adong heu hewa. Thlifim ina asama chem len siau kara amai mi ching wang chu mu awa han nuam tak. Mitla lekin ka thira. Abiyang athan tui luang te chu katan chuan mu noma ha dam na tham matling tak an set. Chutiang are ang reng fe thlifim kan don nuwa chuan bia ka chak lutuk chu kain sum zo talo. Nguri kan ti thop sata. Ani po chu kalam ron hoina buvei ngat. Katot up ni in ka ria kaka chu ka ang zuwa wa ma se ka du thu le mel tha ka ti thu chu soi turin huai sen na ka nei thot si lo. Eng ma ani lo ve ti in ka kun la pa. Chu ta nguri chuan min ron kuwa thutin. I khuwa har tu ani mo aron ti sap mai.
nget ta kamin kwa zui vong in nguri chuan hetiang hian om reng theila kati aron ti zoi ta sep mai le iti tak takem nguri ke bula te zongi om reng du don em ni tia chang le tinamita tak chuan ka ena nguri point kamita tak chuan min ron en let ve in nang chui kalbo vat don alo tun ba ki chu mu turi om to lo mai thea sin aron ti zuai rai mai chan ngai na khelovin kangoi renga chuta nguri bok chuan tite kan tlai lutuk done ikal phot te ang aron tia ma se ke ro chu eng ma soilovin kalangoi reng athil soite khan ka ngai tu kha ti thui e mani ngoi rengin kanin zui le ta a khuwa kan lu dona chuan nguri bok chu kan ko le lo le hoin kamita tak chuana ena ka huai sen na zong zong som khomin nguri min zui ho du angem ka ti ta tol mai ani po chuan nui sak pa in te reng mai ma se ti in nangoi ta ta alim mel chulungai na mel in ron thak ngal sat ma se thil thei ani tlat si lovani aron ti zom zat engwang chuan mo ka kut chu aron buana intong tura duan kan nia ma se kum khuwa ero kan ta na ni silo aron ti in athil soi chuan min tina tak a set rindan kan ei thiam maya pasal huale mo ane ni karing athu rima ko khatlal nu ni mai tur kha ani in kan thlen nuwa chuan ka thian te po chu an lo thleng le der to a min lo bengal bor mai an ram chuan a chungchang te chu ka zota ma sela an lo ram chuak o zong lo khu ma te chu zwal ko wa an lo kal le dai si hi alo ni khatiang ani ta ka kha chuan tui te kan soi vel mai nula hovin min endu khop mai ti in zo te le midang ho chu an lo nui vur chuta nguri chu ka mel le zeu thina arong bol chu angui riau ni in ka ria ape nuwa chuan kan ei zui ngal maya amit meng ka ena pianga lungai na thuk tak ka muthin chu ka he thiam lo tak a set keipo chu ka nual roi thei ti chuan zan lo rein midang te chu an ham bui buya ke ni pani ero kan la ti sep thung reivak lova chuan nguri chuan kan mutna tur chu min siam saka amel chungun takin ka en renga alungai ti ka hailo midang om ngat lo sela kuwa pom vong ka chak tak zetani kan mutna siam pe nuwa chuan mutna lam min pansana ke ni po muin ka thian te chu an mu hil ngal mai ke po mu chuakin min ron zem chiai in ka mu hil zui ngala umang mak tak mai nein mumang tila ataka ang sok ma kamu mga chuan nguri nen chuan an ina lo omin kan lo in koma nguri chuan umoy theidon ni tala heta om nge hoi duang ti in min lo zota chan mai dan tur helovin kangoi reng nguri ho chu achak omalong baka lo ho po ni ila mutur chen kalaron kal fawang ti in kalo chang vele chutaron kun ni amin o kawahan ngai don tak che em aron ti tham triak mai soi tur ka riat lo wangin kan ngoi dun renga he zan hiral thelo sela ka wahan ti tak aron ti zom le eng wangin mo ti in ka zota ma se chan na ka dong lo thok le khata nguri chu abo da ya anin chunga chuan zongin ka aw vaka chan na ka dong hau lo thung chutianga beidong taka ka thut areng lai chuan lir hing ni om takin in chu ain soi ta chiama Perwa in kan meng diara nguri chu kabula chuan lung chiat mel em alo omin min lo mel areng hi alo ni ma se tong tuma ka ang chu ka tong thei mi alo reilo te ya ka mu hil zui le ngal mai ma se jing kan han har chu khilawa han haidu te reng ram ngokara kan tho chuwa ka ni chu lari buta khuwa kha lo om to haulo khil hai takin kan hoi kuala nguri chukan aw chiam thina channa ka dong hau lo thung chutianga reng yal kan thut nuwa chuan malam panakal mai chu kan ti thei om chhun khani hekle kan kala tanga rei lo te a kan buk po chu kan po le ta chumini leng chuan tu po mai chu kan ngui ruai mai ani ke chu kan chuak thoveng lok te ang tin chuan lama mangin nguri chu kan zong ru deuh thina kan kalna kan chui kirang yal po in ka muta hau lo beidong zetin buka chuan ka let le
Trian te ho chuan huan rot ta ka wangin nialem lovin phur vak lovin kanin siam ta sang sang. Motora kan chuan lai chuan. Hei wang hi aniang mo zan kharal lo se lo ti ni ti in ka ngai tua. Tui muk lam chu ka thlir wang mai. Engtin nge zan khat thil thuwa khopum chu abo mai thei ti in kan zel din kuala makan ti top thei lovani. Kha kuwa kan lu mai dan te le alo bo thut dan te. Kan buk pia lo ka kan har suak le mai si te chu makan ti tak a set. Mumang ni ta sela mang in ang theu man thu om heksu. Ani nguri mol mai kha. He ring nuna hian bung moi tak min nut si ani. Lasi thon thu ang maya ka ring nun toy te kha hun rual ni na liam chu ani mai si. Thei ni sela mu le ka vahan chak e. Ngur pui mangrama tal lo in lar le ram te. Atop ta.